Pasalṭha huaisen Hratliana then 16na ziaktu Zoa Namte Hratliana te thingphur chu an hlim hle mai, an ri chel chul mai a, an nufa za phur tur chu kar lovah ek zovin a tuka an phur leh tur pawh eng emaw chen chu a han ek nghal a, an chawfun te an bar zawh chuan Hratliana chuan Khawnge inphur lo siam ula, therhlo eng eng emaw ka han melh pah teh ang tih pah chuan a silai chu a la a, an piah ngaw chinah chuan a pil zui nghal a. Pi Zawni te nufa za pawh an phur an rem zawh chuan a la hma bawk nen Hratliana nghah pah chuan thing chu a tuka thiarah tiin an theih ang ang chuan an lo eng ve bawk a. Mi peizawn ngai bik nih hi pi Zawni duh ngai loh thil a ni ve hrim hrim bawk a, an nufa za chuan eng eng emaw sawi hian an nui tlawr tlawr a, hmuam da thum vel a ni ang tihah chuan Hratliana kalna lamah chuan silai a puak dur a, an thing ngeh lai chawl thap chuan an han in en he haw a, chutah Hratliana aw ngei mai chuan hla do a rawn cham vang vang ri chu an hre zui nghal a. An va hlim nufa em? An thing eh pawh ngaihtuah lo chuan Hratliana kalna lam thlir chuan an lo ding thap a, rei lovah Hratliana chu sakhi chal deuh mai paw chung hian a rawn nui var var a, an va hlim tlang tak em? Hratliana chuan a han nghat a, a nupui leh a farnu chuan kuailet kualin an han chul vel a, sa an kah pawn A puma hawn awm ngai hek lo le, nal hi an ti em em mai a, Khumi chuan, Hei chu hmana i rawn kah ai khan a lian daih zawk, a rawng pawh a nalh ka ti daih zawk, a lo ti siam siam a. An pahnih chuan zawn an tum chhin vel thul, an nui nasa ngei mai. Hma takah chuan an inzui haw diah diah a, Hratliana chuan a sakhi kah chu a ke ah ve ve tawnin a ak a, thingtlawn lian vak lo pu chuan hnung lamah chuan a heiha chho dap dap a, muangchang chuan an kal chho ve bek bek a, kawt chhuah ah chuan hla do han cham vang vangin naupang salu zawn ho rual chuan an zui lut ve diah diah a. Pasal tha Dothanga chuan, Tah hian riah a rem ber ang, tui a tha bawk nen, ran chaw tur pawh a tam ber ang a han ti a. Lal pawh chuan a rem khawp hi han siam fai zau deuh ila, buk tual pawh nuam takin a awm theih dawn hi a han ti lang lang a. Tlangval ho chuan ran te chu han thlung thain an han innghat fel a, an bul awmna tur vel te chu a thenin an han sam a, a thenin buk chak tur te an lo dap khawm ve bawk a. Lalfapa leh Pasaltha Dothanga chuan therhlo kan han dap ange, Chemiti ar lo talh ruk sak ngawt lah chu a dik chiah bawk si lo tih nuih rah rah pah chuan ram lam pan chuan an liam zui nghal a. Zawbuangin Banria an lo tlan hi an va hmu a, Lalfapa chuan pasal tha chu han be sar sarin a sang zawk a mi saw ka han kap ange nangin a hniam zawk a mi saw aw tih pah chuan a silai chu a han lek chho de de a, pasal tha Dothanga pawh chuan lek kang ve nghalin an tin vang vang a, Lalfapa chuan a silai chu a han hmet puak dur a. Chu mi ruala pasal tha silai puak nghal thuai chuan mau tluk khat teng tawng awm chauh a, an zawbuang kah chu a len dun lawp mai. An silai te an han sawh leh sawk sawk a, an sa kah lam pan chuan an phei nghal vat a, kah nawn ngai an lo awm tawh lo. An thi chiang hle a ni tih hriat tak hian an lo let ngat mai a, pasal tha Dothanga chuan An va thau ve aw, ei tur an hmu tha a nih hi, khawnge an ei bang hi vawk eiah ka han la teh ang, helai lungpui chung atang hi chuan ban phak mai a nih hi maw tih pah chuan lungpui chungah chuan a lawn nghal a, a bu a lo tha zek mai bawk nen a han chhawk hmawk a, an buk lam pan chuan an liam zui nghal a. Lalpa in a lo hmuh chuan, Ehiau, pasal tha hnung zui man a awm thin teh e, an va thau em em ve, khawnge ka han puah teh ang tih pah chuan a chem chu la chhuak thuaiin An sa chu lo laiin tui bulah chuan a inchawi phei ve nul nul a. A ni tak a, a tlangval lai pawha sa la thei, lal a nih hnu thleng pawha ramvah sim hlei thei lo leh rallu pawh lo khai ve ngat tawh kha a ni miau a. A peng upain a rilru sukthlek a kai her nasa lutuk khan amah pawh a vaw chau ve hle reng a. Chutia sa a puah mawlh mawlh lai chuan an sir luiah chuan chak ai an tam tih a hmu nghal mai a. Tlangval pakhat chu koin, Haw hawi, mi han chhawk tawh khai, chak ai, kawmkawr aw, ei a chak awm alawm maw? a han tih chuan tlangval pawh chuan i he lo chuan a sa puah lai chu a puah zawm ve nghal mai a. Lal chu luiteah chuan a bur nghal chat a, a reh vang vang a. Pasal tha Dothanga a hawi a hawi hnu chuan lui hnar lam kam atang chuan patling lutiah leng lawnga a puan tlang bawk hum ta chung chuan a rawn chhuk hnu hnu a, nui sung chung hian chak ai ei a khat em a, duh tawka kan lim law law tur ka han khawrh mawle hlim hmel pu tak chuan a han ti a. Maubur lian deuh zawng chuan tlangval pahnih chu an chhuak zui ve nghal a. Lalpa chak ai man chu an hnah phah a, an han bun chu an lo tam ngiang mai, an lian hlawm bawk a, a tui dawn hi kan sa neih sa nen zing thleng kan la hmeh thei dawn a nih hi, Pasaltha chuan a lo ti ve bawk a, an va hlim tehlul em. Chak ai chu maubur lian deuh deuh pathumah chuan an han chhum bawk a, vaibel pak tual tual pah chuan Lalber chuan a vil sauh sauh mai a. Tlangval ho tih ngaihna hre lo chuan an en thap a, Lal chu rawn harh chhuak zawkin, Aw haw, nia Lal inchhunga kum tam han tap hnuah ramhnuai mawina leh hnawmna ka han tem leh a nia, ka hlimin nuam ka va ti em? Min hrethiam tlang mai teh u, nui hai chung chuan a han ti a, tlangval ho pawh chuan hrethiam takin an lu an lo bu nghat nghat a. Pasal tha Aithuama chu Hratliana te in chu a rawn chuang kai a, an tuk thuan ei kham an lo intifel zo chiah a lo ni a. Aithuama a han hmuh chuan Pari chuan, U Aithuama lah ni rengin, tun ang hunah te eng nge ni ta lo thu rawh a lo ti chul a. Aithuama chuan, Eng dang ni lo ve, eng nge ramchhuah lam te hi kan rilru ka rawn ti mai mai a nia. Eng dang hran ni lovin a han ti ban char a, an thut hmun te han rem fel pah chuan, Hrata, kan zau hrul ngaw ah khan sazuk a chhuak a ni awm e, zanin chu kan zuk chang chhin dawn emaw ni ka ti deuh a, a han tih chuan Hratliana chuan, Nang berin i beisei te chuan kan zu chang a niang chu a lo ti sam ve leh then bawk a, Pari chuan, In hi in ngaina meuh lo chu a nih hi maw? Chul thlam lamah va pem law law ila tha ang, nui har har chung hian a lo ti a. Chutia an nuih dar dar lai chuan tlangau chu rawn lang nawlhin Lalin pasal tha leh val upa zawng zawng rawn ko khawm rawh u tunah a ti a tih rual chuan a tlan let leh nghal a. Hratliana te pahnih chu in en ang he hawhin Lal in lam pan tur chuan an inzui chhuak nghal a. Lal in an han luh chuan an lo kim viau tawh hi a lo ni a, thut hmun te remin an thut fel hnu chuan Lal chuan a aw rawn thian karh karhin, Aw le, hei thingthel khua atanga rawn pem tum chhungkaw 20 zet mai daiah sawn an awm a, keimah ngawta thu han pawhchah chu a dik meuhin ka hre lo va, chuvanga aukawm che u ka ni e, a han ti charh charh a. Pasal tha Hrangaia chuan ding meuh hian kei zawng an lo pem kha pawi ka ti lo ve, an tlangval te aw kan lo pawh tawh bawk nen, tin an lal leh upa te rorel ning em em khi kuaah khian an tam a, keinin hal darh vek kan tum bawk nen kan kam thawt tawh a, chuvang chuan kan tan lo hnar a mawi lo ang. Mithi chhungte an tel ve ngei ang a, kan beng kan chhit a, Kan tawng kan fimkhur erawh a ngai dawn a ni. Hun eng emaw chen chu rilru kawi leh kheuh beuh deuh te pawh tel thei reng an ni a, mitin te thamna hlemhlehna lakah kan fimkhur a ngai dawn a ni. Kei chuan lo pem an duh chuan tha ka ti e, a ti a, a thu leh nghal hmak a. Pasalṭha leh val upa ten an rawn thlawp tak liam liam ah chuan tlangau hnenah chuan tuala tlangval an rawn tirh te kha han ko lut tawh khai a han ti a. Tlangau chu rang zet hian pawnah chuan chhuakin rei lovah tlangval pahnih hi a rawn chhawm lut a. Mengkup dai a rawn lutin lal hmaah chuan an ding kun chal mai a. Lal chuan, Ka upa, pasal tha te leh val upa te nen kan han sawi ho a, in vaia in rawn pem chu kan phal a, thinlung takin kan khawmi ah kan pawm a cheu a ni, a han tih chuan chung tlangval te chu lawm taka rawn dak chhuakin, Lalpa, i zah ngeihna leh i duhsakna kan dawn zawng zawngah lawmthu kan hrilh a che, a han ti a. An pasal tha te chuan an ralman zinga tlangval phan chang ber kha a ni tih hriain Pasalṭha Aiṭhuama chu rawn ding hluaiin, Tlangval, tunge i hming le? Kei hi Aiṭhuama ka ni a, a hminga pasalṭha nihna keng ve dawr dawr ka ni e, tih pah chuan midang ho an lal leh upa thleng chuan an hming lamin a han kawk dan dan a. Tlangval chuan, Lianmama ka ni e, ka ṭhianpa hi Chhunthanga a ni e, a han ti a. Lal chuan, Aw le, kal ta ula, inchhungte chu va hruai rawh u, kan za hian Lalmualah khuan kan lo hmuak dawn che u nia, tukṭhuan in bar tawh em? a han tih zawm zat a. Tlangval chuan, Aw, bar tawh e, khaw hnaih takah kan rawn riak a, kan rawn inbar fel tawh e, a lo ti ve thuai thuai a. Lal chuan, A nih leh le, inchhungte nen chuan khua chu rawn kai tawh u, a tih chuan Tlangval pahnih pawh chu an chhuak ve nghal a, Lal chuan, Khai le, kan zaiin kan lo dawngsawng dawn nia, val upa te khan an thlen in tur awm in lo en sak nghal dawn nia a han ti nghal zat a. Kawt chhuah lam an thlir thap lai chuan chhungkaw bungbawr zet zeta rawn inphur leh kum upa lam deuh tiang nena rawn kal ve hram hram te naupang ri nak nak te an han hmuh chuan an hnuk a ulh teuh hlawm a. Lal rorel tha lo chuan chhungkaw rethei a va siam hnem thin tak em? Ti nuah nuah chuan Lal chuan kawt chhuah lam chu a thlir vang vang a, an lo hnai zel a, Lal mual an rawn thlen chuan Lal chuan Belphuar khaw lal ka nih angin ka khaw mi leh sa ni turin ka lo lawm a che u, thlamuang takin he khuaah hian in awm dawn nia, a thlum a al kan ei za ang a, hlim takin kan hun leh ni te kan chhiar ho dawn nia a lo ti nghal sawk sawk a. Val upa te chu che nghal vatin mahni chhung te te chuan an thut khawm tir a, an tam dan a zir chuan an thlen in tur chu an ruat sak hlawm a. Lal chuan an hahdam ul a. Naktuk lamah te pawh kan inkawm dawn nia, vawiin ni chu han hahdam rawh u, a han ti luam a. Pemthar ho pawh lawm avanga mittui hru zauh chung chuan an thlen in tur lam an pan thliai thliai a. Lalneihchhuna leh a tlangval te chuan Muangmarin Fereh sanah chuan khua kan kai hman tho dawn hi hmanhmawh thut thut lo teh ang u tih chuan an tukṭhuan bar zo chu an rawn inzui chhuak leh bek bek a. Hratliana leh Aithuama chuan a hma nia sazuk chan an tum an thulh tak avang chuan chhun chaw fak zawhah chuan Muangmarin kan liam dawn nia sadang beisei tur kan ni chuang lo a, tlangval ho lah tlak lam mual hrut tum an chhuah nual kha maw? Kan chan tumna lamah tumah lah an kal loh kha maw? ti nuah nuah pah chuan an pathlawi te tualah chuan hnang hlai pahin an lo thu a, an pathlawi kam liam chang lah an thu thup bawk a, an pathlawi kiltu ho chu an han nui leh hak thin a. Laiawrha te thian ho chu tlak lam mual lui te dung velah chuan sanghal chhun lai pawn an chhuak e an tih avang chuan chu lam mual hrut tur chuan an liam ve a, an kal zel a, khua pawh an hlat deuh tawh tihah chuan mual zing zum laiah chuan meikhu an hmu tlat mai. An khaw mi riaka ram vak lah an awm an hre bawk si lo. Mak an ti ang reng hle mai. Laiawrha chuan tute nge ni ang aw? Khaw dang pasal tha te hian an sahliam an rawn um a nia nge? A eng pawh ni se han mit bih ve hrim hrim tih ang u tih leh hmahruai rual chung chuan a kal dawk ta zar zar mai a. An thian thum chuan ral lu khai tawh vek an ni bawk a, huai pawh an huai hle a. Rei lovah meikhu an hmuhna lai chu an thleng thla dawn a, Laiawrha chuan thawm dim turin a han ti a. An hma kham ko atang chuan bih tum chuan an han dak da da a. An thil hmuh chuan a ti phawk hlawm hle mai. Pawi rual an lo thu nghuk mai a, engmah hre lo chuan a hnung bera kal Vawmkaia chuan a han dah ve pah hian sam zet hian tute nge in nih? Tu khawtui tlan nge in nih? Kan ram valah in rawn a ti chu a ngawi chat mai. Pawi rual ho pawh chu an rawn hawi rang hle mai. An pasal thain hahdamin kan nawr dawn nia, khitiang khawte reuh te engah an han nawr tlawm loh ni. Chhun laiah ram kal lo mipa ho leh tlangval ho kan nuai chimit anga an khua lo kai hmasa apiang lo kap thar turin an zawl buk kan hal anga ti nia. Lusei ho aw len lai a nei a, khuaah mipa tam va awm suh. A awm te pawh kan tan tukzal an har dawn lo a, an mipa leh pasal tha ram kal rawn haw hmasa apiang kan lo thal nghauh nghauh ang a, kan tan chet a awl a ni mai. An lal in kan hneh vat ang a, a rawn hnai apiang kan lo kap thal nghal zel dawn nia a tih avanga chhun chawfak laia khua rawn kai tum an ni a, Tukṭhuan ei lova thawh vel leh a an rawn inchhir chhuah nghal avangin chulai hmuna eirel hi an lo ni a, an eirel laiin mei an thup viau na a, an tihhlum laiin meikhu an lo chhuah zauh kha an ni ṭhian thum hian an lo hmu hi a lo ni a. Laiawrha chuan, Khai aw, Vawmkai! A han tih that rual chuan pawi pasal tha rawn hawi leh chuan an ni pathum chu rawn hmuhin um rawh u, kap hlum nghal rawh u a tih rual chuan pawi tlangval sawm chuang mah hi an chhak ko hel deuh a chung lam kai tum chuan an liam ve nghal a. Chutih rual chuan pawi pasal tha chuan Tian khua chu kan kai mai tur lah ni chuan tih pah chuan a hriam leh a sahmim chu A ban nghal vat bawk a, midang pawh chu che chhuak nghalin an thiante kham kaina lamah chuan an liam chho nghal zung zung a. Laiawrha chuan a thiante hnenah chuan tlan zel ru, min rawn um a nia, an sai phak a awm miah loh tur. Zau lui pengah khan lung phen tur a rem a, tah khan kan ding ang a, kan lo kap ang a, kan tlan zui leh nghal dawn nia, kan pasal tha te ram chhuak tur an liam hma a, khua kan thlen a ngai e, ti chung chuan a thiante hnungah chuan tlanin a thiante chu a fuih sauh sauh a, an tum ram an tlan thleng tep tihah an bul vel chu Ngenmu chuan a rawn deng phut sat sat mai. Laiawrha chuan tlan zel rawh u, kan thleng tep a nia, kan ram chhung chu kan chian zawk, pawi kutah kan tluk mai ten le a han ti leh hram a. Silai vawi nga zet puak chuan pawi a khawih tam lo, mahse Laiawrha nak chu vunpui chat thawtin a rawn hrut thi a lo ni a, lungpui phena luh zauh pah chuan Thaw la halh halh pah hian an silai an sawh leh a ni ngat mai. Kan hah lutuk a reh hman dawn e, a lo lang hmasa pathum kan thal nghal ngei ngei a ngai a nia, an tuan timuangah kan silai kan theih ang angin kan sawh ang a, kan thawm khawchhung leh kan pasal tha te hriatah hawi letin a fuh emaw fuh lo emaw Thawm kan neih char char a ngai a nia, kan pasal tha te chuan an hrethiam em em ang a han ti leh a. A hmasa ber ka kap ang a, kan thut dan indawtin a bak chu a han ti zui zat a. Pawi ho lo kalna tur lam chu en ran chuan an silai chu an lek kawh nghal zat bawk a. Thawm a rawn hnai zel a, Laiawrha silai puak thuai chuan Pawi pakhat chu a len lawp mai reng a, a silai a sawh nghal a, a thiante pawh chuan an tum an thelh bik hauh lo. Laiawrha chuan an biru zauh hlawm e, min rawn ve an tum dawn a, tlan leh nghal ila, kawt chhuah bul thing zung thlar atang khan kan lo kap leh dawn nia tih pah chuan a thiante silai sawh chu a lo veng ran a, an sawh zawh chuan tlan rawh u le. Hnu ka rawn dal ang tih pah chuan A thiante tlan liam chu en ranin pawi ho chuan an tawm nghet emaw tiin an rawn veh a nih ngei dawn hi ti rilru chung chuan a thiante chu a um ve nghal a. A nak chu rin aiin a thi duh phian a, tlan pah chuan tlangsam hnah te chu a ban pah zauh zauh a. A nak hliamah chuan a han bel leh zauh zauh bawk a. Pasal tha do vela chuan tlak lama silai ri chu ngaithla vang vangin chu lah sakap thawm a ni miah si loh chu le. Ral kha kan nawr tawm ho kha a ni a, an rawn er let leh nge ni? a han ti vang vang a. Hmuamda pawh tling lovah an chhak lamah chuan a puak leh zat mai si. Sakap a ni lo, ralkap thawm a ni. Tlangval panga khan Lalpa ho khan ran hi lo awmpui la, keinin kan han bih ange tih chuan a insiam nghal sawk sawk a. Khaw lam pan chuan an dawk chho leh nghal ta puat puat a. Lalpa chuan ni thei ngangin a hre lo. Ralin a fanute khua an run a nih chuan a chhan ngei tur a ni tih chu a rilru a, a ri nawn tluk tluk mai. Tlangvalte bulah chuan khawnge ka han bih ve ange ka fanu leh fapa an tel tlat a han ti a, tlangval ho chuan an rante an lo thlung fel tawh bawk a, an lal amah a kaltir chu a ngaih an ngam bik si lo. Tlangval pahnih chuan an zui ve leh a, khaw lam pan chuan an pasal tha te chu an in um chho nghal a. Pawi pasal tha pawh chu a hmanhmawh nasa mai, khaw mite an hriattir hmain kan thah hman a ngai e ti chung chuan a tlan puat puat a, a naute pathum ruang a han hmu zet zawng a thinrim a sosangin khaw lam pan chuan a tlan nghal thuak thuak mai a. Kawtchhuah thlen hma deuh thingthlar hmun an luh chuan Laiawrha chuan Vawmkai tlan tlang la, khaw chhungah au lut ang che, pawi ral an lo thleng e tiin a han ti a. Vawmkaia chuan a han duh lo dawn a, Zathuama chuan Tlan mai rawh, khaw chhung a him a ngai a lo ti vin hlur mai a. Ani pawh inngaihtuah harh ni awm tak hian a tho nghal thar a, khaw lam pan chuan a liam nghal puat puat a. Laiawrha chuan, An lo lang tan e, ka rin aiin an va tam ve maw? Silai kah phak chin an lo thlen atanga kan kah an ngai ang, chuti lo chu kan pawt muang hman dawn tlat lo a han ti charh charh a. Mi panga vel chu rawn tlan fal hmasain an hnung lamah chuan a nawlpuiin an rawn chim hi a ni ber a. Kawng chu thui fe mai an rawn awh khat hmuk mai. Laiawrha te thian dun chu insiam tha sauh sauhin an silai chu thlawn tir an tum lo hle mai. Lek kawh vah chung hian hma lam chu an tin vang vang a. Pahnih chu an hlawm leh nghal hnawk mai reng a, an pil leh nghal a. An pil rual chuan an awm hmun chu an sawn nghal zat bawk a. Pasaltha Aithuama leh Hratliana chuan silai rik tan atang khan lo hriain sanghal an kah rawnah an han ngai deuh a, mahse silai vawi nga a puak a, chumi hnu hmuamna awm velah vawi thum a puak leh chuan ralkap ri a ni tih leh khaw lam pana rawn tlan chhe haw an ni tih chu an hrethiam nghal mai a. An bula mite hnenah chuan ral an hnai e. In hriam chuh turin tlan haw rawh u le, an tih lai chuan Vawmkaia chu kawt chhuah lam atanga rawn tlanin pawi ral an lo thleng e, ha aw tial ruai chuan a han ti a. Midang chuan lo au chhawk vatin an au kual nghal vat hlawm a, pasal tha te pawh an hriam chuh turin an tlan liam ve nghal a. Hratliana chu ram chhuah tum an nih avangin engkim a dah fel sa vek bawk a. A la zung zung a, a chhungte chu Lalmual pan rawh u, khawchhung rawn lut tir kan tum hauh lo a nia. Lo chi ai lo ula tih pah chuan a nupui chu han kuah zauhin, Kan hneh ang, lo hlauthawng lo la, a han ti sap a, a chhuak zui nghal a. Pasaltha Hrangaia leh Pemthar tlangval Lianmana te thian dun chuan kawtchhuah lam chu Mei kawh chuan an pan a, Aithuama leh Hratliana leh an pathlawi leh tlangval tlem lo ding kawm chu an va fin ve nghal a. Vawmkaia chuan a thiante awmna lai chu lo hrilhin liam an tum chiah hi an va fin ve a, Vawmkaia pawh chu liam zawm ve nghalin. Pavalai rual leh in lama tlangval awmte chu an ralthuam nen an rawn chhuak ve nghal sawk sawk a. Tlangval leh pavalai ralkai thei chin chu an hriam nen kawtchhuah lam chu an rawn pan nghal zel a. An val upa te chu kawtchhuahah chuan lo awmin tlangval thenkhat val upa Thangbawnga'n a ho ang a, chung ho chuan ngaw chin atanga chulai kawng ruh chu bihin ral inhual tuma hma an rawn la a nih pawn anni chuan an lo ep dawn a ni. Val upa Kungliana chuan tlangval ho chu an kalna tur lam a lo hrilh ve nghal zel bawk a, pawi ho beisei ang ngawt chuan ram kal an tam lo nasa mai si. Chu a chhapah ral bei thang leh ral rel thang a ni bawk nen an tlangval hrim hrim te pawh chu an fingin an pasal tha ten an hrilh a, Ngaihruat thiam nghal zung zung mai an lo ni bawk nen kawtchhuah leh ramngaw chinah chuan an duk par par mai a. Pawi ho kawtchhuah lam pana kawng thui tak an awh thim hmuk mai pawh chu an hmu pha ve ta hlawm bawk a. Laiawrha te thian dun silai puak leh zauh thin chu Hratliana chuan hriain an lam pan chuan hma a hruai dawk puat puat mai a. An chhak deuh atang chuan, Naute u, lo zam hlek suh u aw, Belphuar khua kan tlawm ngai lo ve, a rawn ti lang lang ri an hriat chuan Laiawrha te thian dun pawh chu an thaw huai a. Pawi ho chu duh aiin an rawn hnai tawh a, Hratliana chuan an inhnaih chilh hma lutuk dawna hriain a han ding hlek a, a thiante ho chu han au dingin, Kan silai lek chhuak ila, a hmasa ho saw kap tih ang, a han ti a, an silai chu an lek kawh vat a. An hmet puak nghal dur dur a, pawi ho chu an tlu zawih zawih mai. An pasal tha chuan khaw chhung an rawn thawk hman tlat mai, an tam chuang lo ang, khaw chhung thlengin nawr tlang ang aw, a han ti kuk kuk a. An hmaa an tlangval tlu te chu bawihsawm hman ni bik hek lo le. Hratliana te pawh silai sawh lehna hun awm tawh bik lo, an milu lak chem chu an phawi ziau ve nghal tawk tawk a. Chutia an inpawmchilh ngei dawn a tih an hriat takah chuan Hratliana chuan an pathlawi chu koin, Kan pahnihin aw, pasal tha pahnih kha inkawp se, chung lama lo kal ho khan hmelma ho saw kan innawr hunah thal lo thlah chilh rawh u aw, a han ti leh lang lang a. Laiawrha hliam a hmuh chuan Laiawrh hnung lama awm tawh khai i hliam kha thi a la put tlat mai a han ti leh a. Ani lah chuan tawlh a lo tum i khaw lo. A silai sawh zawh chiah chu lek chhuakin a tin kawh vang vang a, pawi pakhat chu a silai a puah rual chuan a hlawm leh nghal tawp mai. A silai dah chuan kan khawthleng rawka min han um ngam chu Tufa pawh ni rawh se, ka zuah dawn hauh lo a nia, tih ngal ngal pah chuan tlangsam hnah a bula dah chu a han nuai nawk nawk a, a hliamah chuan a han bel leh nghal a. Rawn din chhuah pah hian fanghmir rah hlum tluk lek anga awlah kan khaw hneh hi a awlin an ngai a nih hi maw? Min va tham lo ve maw? Ṭiau, kan leh tur awm lo lekin han nawr law law teh ang aw, a rawn ti rum ve nghal al mai a. Chulai zawl zau deuh laiah chuan an innawr ta miah miah mai. Pawi ho rin lo ang daihin Lusei ho chu an rawn tam ta riau mai si. An chhak kawngko atang chuan thalfang leh feiin a rawn thil nghauh nghauh mai bawk si. Han lawn chilh mai theih lah a ni der bawk si lo, an tlu leh hnawk hnawk thin a. An pasal tha chuan, Lusei, ka kawng kham zo an la awm ka hre lo ve, kal tlang ang aw tih leh hma lama tawlh phei zel pah chuan a hma chu a rawn vai nghal zawk zawk mai. Mahse, a hma a ding chu Hratliana a ni tlat a ni. Hratliana chuan chu pasal tha chu a hmuh phat atang khan a hmaah a din loh chuan a naute an hek dawn lutuk tih hriain a hmaa tla tur zel chuan a lo insiam rem a. An pathlawi tha pawh a lo khauh ngang mai. An khaw hming chhal loh loh chuan ral chu a nawr zel a. Hratliana chuan chu pawi pasal tha Kawlhnam Sei ruang mai chu a hmachhawn ngai loh thil a nih avangin a kherh a ti ve hle mai. A hnaih chilh chuan tawlh let leh nghal chu chutiang pasal tha lakah chuan a harsa dawn a ni tih hre rengin fimkhur tak chuan a han hnaih ve leh zauh thin a. A rin ang ngeiin chu pawih pasal tha chu a che a rang ngiang mai. A inveng seng lo lek lek thin a ni. Pasal tha Dothanga chuan an hmaa silai inchhawn ulh ulh chu anmahni thawm hmanhmawh rawh u an tihna angah ngaiin an naute nghaka Lalfapa nen an ding chu an hnung hla vak lo a, Lalpa leh tlangval pahnihte hmanhmawh zeta an rawn tlan a hmuh chuan pasal tha Dothanga chu han rum hakin lo awm mai se tha tur hi a nia aw. A vanglai hun anga chak a maw a la inti a ni. I pa khu kan ven a ngai dawn e, Laithuam a han ti zauh a. Lalfapa hawi let chu ner nang nang hian a va tul lo thin ve maw? Mahse, a tum tawh thulh tir erawh lungbang sut ang hlauh a ni leh dawn a lo ti sup a. An lo nghak ta ringawt a, an lo thlen chuan Lalfapa chuan, Ka ka pa chu tlangval ho kha i lo awmpui dawn a maw? tih nak a laiin a han ti dek dek a. Lalpa chuan, Lal sevengtu an awm ka hre ngai lo a, raldo an awm erawh ka hre fo alawm, ka lang ule tih pah chuan hma chu a hruai zawm zat a. Pasalṭha Hrangai leh Aithuama chuan tlangval ho chu fuih pah sauh sauhin an chem chu an vei dawk ve nghal zawk zawk reng a. Pawi ho chu an chhak kawng ko atanga an rawn sai ve reng avang chuan an hek hle mai. Mahse an tha a thain an tawh erawh a khirh an ti ngei mai. Pakhatin fei a rawn hawl dawk zawk chu Aithuama chuan lo la tleu hman hek lo le. A nak chu a rawn thawi kak thawt mai a, a che that nghe nghe a, a fei chu a pawh let hma chuan a khang chu a chhawk nghal zawk a, fei bung chu charin chem nen chuan a vei chhuak nghal zawk a, Pasaltha Hrangaia chuan Aithuama hliam chu hmuin a bul hnaia ding nghal vat tur chuan tlangval pahnih chu a han au nghal that that a. Pawi ho chu tam zawk mah se a chan khan leh a hual dan hre lo zawk an nih a lang tan ti tih a. Hmasawn hlei thei si lo chuan an tlu leh nawk nawk thin a, an pasal tha chuan a kawl hnam chu Hratliana lama vei zawk zawk pah chuan kawngko ah khian 20 kha lawn chho rawh u, han chan sawm vek ang che u, let leh ula, helna rem zawng vat rawh u, tunah a han ti tuar tuar a. Hratliana chuan chu pawi pasal tha chu a khan lo hle hian a inhria a, mahse chet sual a tum hauh lo thung. Ngawi reng chuan a che chu uluk tak chuan a bih kiau a. Lo inven pah chuan a chem vaihna remchang hmuhah chuan a han vei chhuak ve nghal zawk zawk bawk a. Mahse chu pasal tha chu a rangin a chem chu a lo la tleu hman zel mai. Hratliana chuan thil hriat chhuah neiin pawi ho thin chhiat zia leh an thin ter tek a chhuah chuan khua an hmu lo a, an ri buan buan zel tih pasal tha hrangai a sawi chu hre chhuakin chu pawi mawng khak mai mai chu a hren pe reng hi ka han chhah hmasak sak teh ang, a engkim lang huang hian a lu ka han la teh ang, chuti lo zawng pawi khaw dang ten min zuam lutuk ange tih pah chuan a zuang sawt ṭak ṭak mai a. Chung thu a hriat rual chuan a hmel pawh a danglam tih a hre nghal a, pawi pain hmel dur khuih leh thinrim mitmeng vual tapa a rawn melh chu hmu lo ang hrim hian I mawng kha ka chem phekin ka han hem teh ang a han ti leh zet zawng chu pawi pa chu a rawn dawk zawk a. A hma anga mumal khan a kawl hnam a rawn vei chhuak lo tih pawh a hre chiang nghal ngei mai. A lo zuang sawn dar dar a, chutih pah a a mawng hem tur anga a han phar leh zauh thin chuan chu pawi thin chu a khei kher mai. A rawn ri buan buan tawh mai. Chu chu Hratliana chuan lo melh khiauin Pawipain a kawl hnam Hratliana lu thlawh tuma a rawn vei chhuak chu Hratliana chuan lo bum zauhin Pawipa kawl hnam pawh let leh hma chuan a nghawng zawn nia a rinah chuan a chem chu a han vei nghek mai a. Chu zet zawng a tum a fuh tih hriat takin a chem fawng chu a rawn ngawr dat a. A chem pawh let zawk pah a inherin pawi pasal tha lam a han en let chuan a lu chu a awmah a lo uai hnup mai. Han thaw hakin an pathlawi au that that a hriatna lama a han en chuan pawi pahnih hian an lo beih rawn a, rang zeta dawk phei nghal zawkin pakhat zawk lu chu a hnung lam atang chuan a han thlawh leh nghal lawp mai a. Chutih ruala an pathlawi chem vai pawh a thlawn lo e. Pawipa chuan a dul chu dawm nghal vatin pathlawi chu Han thaw hakin a va teuh ve. Rilruin tuikhur kawng a dap nghal ruai mai alawm, a lo ti hram a. Ko chung lam atang chuan silai rawn puak dur durin an tawlh let dawn e. A rawn tih lai tak chuan Hratliana aw hriat chian em em an khaw hlui lal leh a nupui pa aw ngei mai chuan pawi ho bawk maw a engtia ka makpa te khua han nawr ngam nge maw an nih le? Ka fanu kha a sam zai khat pawh in ti ṭil a nih chuan in lal thlengin in lu ka tan ang. Pawi hmaah lusei kan tawlh ngai lo ve. Khiangzawl lal neih chhunah ka ni ngai e, pawi lakah ka hniak a la tawlh ngai lo ve, a rawn ti loh loh mai. Belpuar ho pawh mak tiin an hamhaih ṭep a ni. Chutah pasalṭha Dothanga aw ngei mai chuan, U Hrangai, kan rawn tlai ṭhelh a va ang ve, a rawn ti ri leh Lal fapa Laithuama aw ngei maiin, Khi, ko kai tum khi sai thlu hmasa vek ang aw, a han ti rual chuan silai puak dur chuan pawi pakhat chu a hnawl hlawm nghal hnawk mai a. Silai rawn inlawn nghal ulh ulhin chulai ko kai tum chu an tlu zawih zawih mai. Pasalṭha Dothanga chuan a naute hnenah chuan, Kan ṭan dan ngaiin aw, lal kha kar cheh pah zelin khawnge kan hren pereng kaih ho chu han sam ang u hmiang. Khiangzawl pasalṭha lal neih chhuna tuitlan kan tawlh ngai lo ve. A rawn tih rual chuan Hratliana chuan, Kan zawn theuhah thapui chhuah leh ang aw. Kan unauten kan kaihza an rawn veng e, hnung lamah an awm a nia, thal thlah dan fimkhur ang aw tih leh a hmaa pawi chem lak leu pah chuan a han tlawh hlawm nawk a. A hawi chhuakin pasalṭha ai thuama inhliam thiin a bawh deuh zui leh a che a muang hle tih a hmuh chuan, U Ngur, tlangval ho hi lo kaihruai rawh aw, kan pasalṭha a inhliam e a han ti a, an pathlawi pawh chuan, Kan ngaihtuah awm lo ang, saw, kan zawnah Lal fapa te rawn tlang an tum e a lo ti ve nghal zat a. Hratliana chu pasalṭha Aithuama leh tlangval te lo la ṭang ve hram hram lam chu a pan ve zel a, a hma a mi chem rawn vei tur chu lo pe tek sawn zauhin chu chu pa tha rawn pe na tawh chem vei tlang han pe tek zauh chu dar uai hnawpa satin a hrawk zawnah chuan a chem chu a han hnuk let nghal zawk bawk a. Pasalṭha Aithuama te lo bawh rawn tu pawi ho chu hnung lam aṭang chuan pahnih chu lu lum hrang nawlh nawlh chuan a han sat a. Pawi hoin hnung lam aṭanga beitu an tawk tih an hriat chuan an tan khua a tlai zo tawh. Hnung lam en tuma hawisawn zeuh chu hnung lam leh hma lam aṭanga chem thlawkin an lu a thlawh nghal tawl tawl mai. Kar loah an tlu zo nghal mai reng a. Pasalṭha Aithuama chu thisen hlauhnem tih hriat takin a dang var lap mai a. Hratliana chuan, Pasalṭha, lo hahdam tawh khai, Pasalṭha Dothanga te pawh an lal hovin an lo thleng tawh e, rei kan nawr tawh lo vang tih pah chuan a bul ko ngheng chuan a ṭhut tir. Pasalṭha mitmeng chu a vai ṭan tih pawh a hre nghal mai a, Val upa Thangbawnga an bul mai a, Pawi pa lu la a rawn hawi chhuakin an pasalṭha hliam a hmuh chuan a rawn pan vat a, Hratliana chuan Val upa hnenah chuan, Lo buaipui tawh khai, thi a put kha tih tawp a ngai e tih pah chuan Tlangval ho hnenah chuan, Lo vengpui tha ang che u aw, helama rawn kal tur dan kan rawn tum ang, A tih pah chuan an pathlawi te pui tur chuan a liam zawm nghal a. Pawi ho chuan an pasal tha a tlu tih an hre bawk a, an zam titih nen an hek hle mai. Thathara pasal tha Dothanga ten an lal ho a an han hnawr zet zawng an hma zawn chu a ko hawk hawk mai. Pasal tha Hrangaia ten an rawn nawr tawm ve leh tan tawh nen kil tinah pawh i ho chu an hekin an tawlh ta hawn hawn mai a. Hratliana chuan inpe hman miah lovin nuai ang aw a han ti lang lang a. Thinrim tha nen a ni bawk a, a chem vei te chu a tlang zawk zawk mai.